Thlirtute, Friday show ah ka lo lawm leh vek a che u. Jesse Mawite ka ni a, tun tumah hian Pi Rita Malsawmi zaithiam, hla phuah thiam ni bawk, model ni bawk interview na kan rawn nei dawn a ni a, thlirtuten hmuhnawm ngaihnawm min lo tih ve ngei kha kan ring a, a bul atanga tawp thlenga min lo thlir sak pawh tur pawh khan kan sawm nghal cheu a ni. Ani hi kan hriat angin tun hnaiah hei kan hma lawkah Lok Sabha MP inthlanna te kan nei dawn a ni a, chumi ah chuanin PC Party aiawha ding tur a ni a, ani hi kan han kawm dawn a nia kan hmuh ang hianin kan phur tawh hle a ni tih kha kan sawi duh a, tin ani hi interview hrang hrangah politics lampang rawngkai khanin interview na kan hmu deuh nual tawh a, pian leh murna tih leh thil chi hrang hrang politics lama a hmathlir ang chi te pawh kan hre nasa tawh a, tun tumah hian entertainment huang a nihna angin Friday show ah hian a hla phuah lampang hi kan rawn uar deuh dawn a. Lungrun tih te, 2004 i tan ka tling tawk tih te kan uar em em thin te pawh kha ama phuah kha a ni a, a sak a ni bawk a, sak lar a ni bawk a. Tun hnaiah hian Feli Fanai tih te, Sangtei Khup Tawng tih te paw'n an rawn sa lar thar leh a ni tih te pawh ṭhang thar zawk chuan kan hriang a. Chumi chungchangah te chuan a hla lo chhuah dan te pawh eng nge phuah chhan a nei em tih te pawh kha hriat kha chak awm a, chung te pawh chu kan hre thei turah khan ngai ta ila. Tiang khanin hun kan rawn hmang dawn ni tih kha kan sawi hmasa duh a, thlirtute kar tawp hun nuam tak hmang theuh turin duhsakna sang ber kan hlan bawk cheu a ni. Awle Pirita, interview na hun tha tak mai Friday show te min pe a, kan lawm khawp mai a, hei i rawn nalh khawp mai a, i 2004 a i music video nen khan in danglam thui lutuk lo in ka hria, i la iang reng mai a, vawiinah pawhin hmuh i nuam kan ti em em a, enge i thawmhnaw tih ang chi te hair and makeup te pawh sawi duh i neih ka ring a, min han sawi sak hmasa bawk teh aw. I ka hmel mawi taka min rawn cheitu, ka hmel ni awm lo deuh a rawn cheitu hi JV Zawngtea i hre tawh mai thin a, makeup artist lar tak mai leh hei film velah te pawh hianin ramhuai ang deuh deuh pawh chei thiam deuh mai hi nia maw? Ani hian min chei a, chuanin ka thawmhnaw hemi ka kawr hi Engmawia, Escape Engmawia ani min thui sak hi nia, a bak a hi chu Ka pheikhawk hi ka patea min tuksak a nia. Aw ka puan he englo mawi tak mai hi Thenzawl lama ka ni dari te tah a nih ka ring. Chutiang vel chu a ni e. Ani chu i rawn inhmehpui khawp mai. Chuanin lut deuh nghal mawlh mawlh ta ila, introduction kha a hran pahin ka ti dawn lo a, chhan chu interview dangah tam tawh a, tin kan hre tawh che. A ni, ti tawp mai teh ang, i pian leh mun a ti teh family background kha chu. Zai lamah ti hmasa teh ang, eng nge tawn hriat i lo neih chin a kha Vairam lamah te pawh zu tal hrep tawh ang chi te i ni ni teng kan lo hria, eng nge music lamah khan i background neih dan a kha tawi fel deuhin eng han sawi sak la aw. Awle, nia i ka hmun dangah ka lo sawi tawh thin ang deuh khanin i Mizo kan tlem a, i tin zaithiam tak niin ka inhre lova. Keini chuan i zaithiam kan ti. Oi ka va lawm em. Engpawh ni sela zaithiam ber te hi zaia mi hlawhtling ber te an ni lo tih ka hria a, hmeltha ber te hi number one i ti mai ang, eng nge ni ang miss ah te pawh han hei han interview mahse hmeltha ber te hi miss an ni kher lo tih hi ka hria a ni. Chuvang chuan beauty with brain an tia, chumi bakah pawh chuanin zaiah pawh talent with brain a ngai tih hi ni ta a ni. Chumi vang chuanin Mizoram lamah kan tlem, mihring kan tlem avangin phai ram ah mihring tamna zawkah ka kal ang ka ti a, mahniah ka sawi tawh a, a mi lawm zawng tak a nia, marawh chu ka hmuh dan a nia, kan sawi leng a, vaiho tam zia hi ka ti thin a ni. Aw, vaiho tam zia chu hmeichhe hrin pawh ni awm lo khawp a, a ṭih a ṭiak ni mai awm khawp hianin an tlep dul mai a, chung ho zingah chuan Hla pakhat pawh ka hit a nih chuan khitah ka ni dawn. Heti laia Mizorama kum sawm chhung hit taka ka kal ai khan Vairama mihring tam zawk maw Vai tawng hmang tam zawk zinga hla pakhat ka hit khan khitah ka ni dawn tih kha ka hria a, chuvang chuanin ka zuk lut thla ta a ni. Chumi tu tur chuanin keini chuan solfa pangai kan hmang ta a, tonic solfa, anni chuan staff notation te an lo hmang ta a ni. Chuan Hemi Saregama pa dani sa sa ni dha pa ma ga re sa han tih vel i ti mai ang. A mak zawt zawt tiraw. MP nih dawn chuan a ngai tlat kha kha. Aw dik chiah. Khatiang ang chi kha khami an solfa te kha ka zuk zir a nih chu. Chuan vai lam ho i ti mai ang. Bharatanatyam, Odissi tih ang Indian classical dance ka zir bawk a. A chhan chu khami ringawt kha ka ti enge zai dawn chuan entertainer kan nih dawn avangin lam a tel, movement a tel, chuanin modelling pawh hi choreography a tel maw? Khang zawng zawng kha a inkaihhnawih anih vang chuan khami lamah khan ka luh phawt hmasak phawt a ngai. Chuan training ka nei phawt a, khatiang khanin vai music chauh ni lo western nen lam ania ka zir vek anih chu. Chumi nen chuanin ka inring ta maw tih angah khan hla eng emaw zat vai hla eng emaw zah ka phuah a, chung chi hrang hrang nen chuan tikhanin ka rawn in chho ta a, a ti mai teh ang aw. Lungrunah khan kha 2004 kan sawi leh thin anga khami hun lai khanin Mizoram khawvel i rawn deng chhuak a ni. A lungrun lungrun a lungrun tih te pawh kha a awm a, khami atang khan inzawn nghal teng lungrun lungrun a lungrun tih lai a lungrun tih lai te kha i rawn ti lui deuh nge tih te tin i zai kha peih lo hmel hei sexy bawk si peih loh hmel ka tih ah khan lo ngaihawh lo ta la i enge sexy deuh ang chi te khan i rawn dah lui thiam riau mai a kha tiang te kha enge i khami hun lai khanin a hit phak te i ring em tih te pawh ni se nangman tha i tih chin khan min han hrilh phawt teh aw. Ale. Nia, thil pakhat chu i a ngai pet pet a kan kal hi chuanin mite hnenah attention leh khatiang kha kan hmu thei lo. Chuvang chuanin lungrun tih ka rawn sa nih kha chuanin mi dang aia mi eng nge ni thiam lutuk bik ni anga ka inngaih loh phei kha chuan mi dang aia ka rawn tih a ngai ta a, chuvang chuan a lung a run, a lung a run han tih e, i han ti deuh tlem a, a sexy deuh hlekin aw ka rawn ti chhuak a, chuvang chuanin a hit pawh kha tlemin insawi theihna ni lo se a rawn hit chho ta reng chu a ni. Tah khan a ni leh maw, hei ka lo ngaithla nasa, hei a sak hming hriat ngai lo a kha i inva I va hmuh khan i invei deuh nghal mai ta a, khami chungchang vela kha i rawn sawi chhuahna kha a ni chho ta. Khamiah khan enge nangmah mitthla te an awm ve em tu nge kha a hun laia hei Mizo nuah pawh ni nu tawk tak i nia mi hmel tha tak i ni fit nga leh inchiruk vel niin i ni niin kan lo hria. I vang ngaiin ka lak lo ti mah la i lak dawn tih hi a chiang reng ta. Khami ina enge i va hmuh a Tlangval hmel tha tak mai a ni dawn tih kha chu a chiang reng ta. Khang velah khan eng nge han phuah chhan deuh te an awm em tih te pawh kha eng nge i lo suang tuah kha mi a hun lai i hla phuah chhuahna chhan vela te pawh kha hriat a va chak awm ve. Interview nakinah kan nei hei nangmah hi platform a lan hi i duh lo viau media lan hi i duh lo viau tih te kan hria. Advantage kan neih lai hi hi ka hmang tangkai duh a ni. Nia I kan romantic khawp in ka hria Mizo te pawh hi kei hi film siam thin ka ni ta, film ka siam ah hian a romantic lo khawp mai a i ti mai ang chuan kei pawh hi mi romantic tak ka ni lem lo va, hla ka phuah dawn a album ka siam dawn a hla han tih mai tur kha ka hre lo ni, hun ka hun a chep si a, TV ka en a advertisement te lo awm a chuanin Khami kha ka hmuh ang ang kha hla ka rawn phuah chhuak zui nghal zel. Chutiang ang chuanin a enge mahse mi mi mihringin a kan lunglenna hi chu romantic lampang hi ni vangin chuvang chuanin love song lampang tur ang khan khatiang ang khan ka rawn kai lut thin ta a nih chu. Chuvang chuanin kei kha chuan a sak hming hriat ngai loh han tih tur em em a pawh kha ka nei pawh ka hre lo. Washing powder Nirma tih vel atang khanin khang vel daih atang khan a ni ka rawn inphuah chuan i. A nih chu hei ka lo mitthla mai mai kha chuanin enge nang meuhin a i phuah chhan kha chu hmel tha tak i pangai tak an ni dawn tih kha chu hei ka lo mitthla a ni. A tle ser ser thei. Chuanin a khami kha chuan a lo duh tawk leh ta ila kha hla kha engtik kum vela i phuah chhuah nge a nih i phuah chhungte rem tih ah khan. sawisak thei chuan a. Pathian zarah hla phuah tih te tiang ang hi ka rilru hi a chak ve khawp mai ti mai ang. Hei film ang chi ah pawh hian script ka han ziah te pawh hian zan khat ah hianin darkar eng emaw lehkhabu pakhat te hi chhuah theih khawp ang hianin a kal laklawh chuan i ti mai ang a ni ta ka rilru ka pek chuan. Chuan chutah pawh chuan album rawn siam ka tum a ni. Vairamah tikhan ka awm a, i engtin nge niang aw ka ti a, i Pu Sawma LPS neitupa hi ka rawn bia a ni nghe nghe a, ani khanin lo chho la chutiang khatiang chuanin i music video pakhat te kan shoot ang a, chuti lai atang chuan engtin tin maw khuti laiah khanin Bombay lamah khanin tu maw contact. neuh neuh te ka nei a ti hianin a sawi a, chu chu ka rawn chho ta a. Khatia hla pakhat chauh shoot lo khanin album law law siam kha ka rilruk ta a. Chuan hla kha ka nei chu vai hla tih ang bawr vel eng emaw kha nia, khami kha chu vai hla thlukah chuan aaa han tih vel kha ni tawh sia, Mizo ah khan a rem leh tawh lo. Khami a han ti tur khan Mizo hla kha Kar khat chhung vel khan hla 50 vel ka phuain ka hria a, Pathian sarah ka bei chak lutuk hi ti mai ang chutia hetia han lunglenna hman hi awm lo reng reng chu advertisement ka hmuh atang te TV ka en a eng hla nge ka phuang ka tia kan en zawk a e khati khian aw ka tia ka ti nghal thei zel ang hi ni ta nih chu chuan chu kar khat kar hnih vel chhungah aniang a khang hla kha ka phuah tak. Chuanin chu chu chuan Ani chu i phuah rei aw i phuah rei lo hle mai rin aiin rilru chak i tih lai tak kha nia pawimawh khawp ang hla phuah te pawh tiraw ngaihtuah chhuah zung zung te kha a pawimawh lutuk. Creativity idea an tih ang hi ka nei thin thil ka va hmuh hianin hei satlai sawn thlalak a rawn awm ta a ziaktu rilru ang hi ka rawn hmuh ve thiam thin ka ti mai ang maw mahni insawi theihna ni lo se Pathian Pathianin talent khati zawng khan min pe ve. Mi special tak i nih chu tiraw chuanin i tan ka ting tawk tih kha hla pride lutuk kha a tha ka lo ti khawp mai a hei Mizo ah chuanin interview dangah te pawh Vawi hnih khat vel chu ka lo sawi chhuak tawh nghe nghe a, Mizo hla ah hianin kan nei tam lo lutuk a ni. Enge enge min ngaidam ang che, chuti khati tih ang chi zawng lak loh hla kan tih ang chi hi a tam em em ta. Tunah hi chuan i tan i tan ka ting tawk tih hi chu enge amah confi bawk si, enge a duh tur a va ngaihzawnga kha enge ka nei ngei ngei dawn ni tih lampang rawng kai khanin pride tho si khanin i rawn phuah chhuak thiam tlat mai a, a hun ngaihtuahin a hlu ka ti a. He hla hi engti kum vela i buatsaih nge tih te, enge phuahchhan a awm em tih te pawh kha hei chu awm tawh tlat ka ring aw, i inzep deuh mai mai a nia. Chu dang hianin mi sawi ler i tum deuh tlat mai a maw, chuvang chuanin kei lah in insawi film kha ka tum ve bawk sia. Past life a nia pawi lo tur a ngai a. Past is past kan ti mai dawn nge niang maw. Past is. Shadow of the future kan ti dawn nge niang. Chuan i tan ka tling tawk tih kha ni e, Mizo te hi chu a hma ka sawi ang deuh bawk khanin eng emawni mina mi attraction ka neih theihna tur in maw center of attraction a ka awm theihna tur chuan ka hla kha ka thluak ka vawrh tel kan ti teh ang aw. Mizo ah chuan kan hria a riang te hi maw tih deuh vek mai ka tling lo a ni. Mi u tih deuh zel kha a ni ta a ni. Khati nih chuanin tlingna lampang kha ka phuah ngai ka ti a. Mizo hlaah hianin ka tling tih lampang hi kan ka hriat ngai hi ka hre lo nang i hre ngai em? An tam lo khawp mai chu lai chu maw? Chuvang chuanin heti zawng hian ka rawn her a ngai ka ti ta a. Tichuan a a music genre pawh kha ti deuh at atin i ti mai ang tikhan ka rawn ti chhuak ta a, i mi pawh khanin an duh ve ta phian niin ka hria a, chuan tah chuanin ni e, tunah pawh hianin MP ka in candidate dawn avanga he The Friday Show show ropui takah hian rawn in lan duh ka ni ta i ti mai ang, chuan kei pawh ka lawm lutuk a. Chu taka chu, chu ka hla thu taka chu Mizo mipui tan hianin i tan, Mizo mipui tan ka tling tawk, hnawl zawk la leng dang tih hi ka dinna a la ni. Nia, tah kha chuan inzawt thui tawh lo mai ta ila, a mitthla duh chuan in mahni theuh khan lo in mitthla ta mai ta ila, khami i chhan duh chin kha a awm tawk, a zahawm tawk ka ti khawp mai, mipui tling tak hi ni. Chuanin hemi a tawp nan hemi i tan ka tling tawk tih bikah hian ka rawn kuat chhuak a, zawh duh che ka neih chu. Han dawn nawn teh i tan hian e, engkim mai hi ka huam i hlim nan ka chawi ang che, dawi ang dimin ka chawi ang che, dawi ang dimin tih kha a awm a ni. Dawi ang dimin tih lai tak mai kha hei Puma fate pawh khanin a lo sawi nghe nghe ni khan ka lo hria fam ta khanin hetiang hla thu hi a awm ngai lo tih te comment kha a rawn pe tha hle che niin Kan lo hria open letter ang chi khanin khatiang khawp khanin ziak turil tak Puma fate pawn lo fak chhuah che kha nia. Hei hi i sawi fiah theih deuh chuan eng eng ti tia rawn hmang chhuak ngei nih tih kha min han sawi sak teh le. Nia. Mizote hi hnam naupang tak kan ni a, kan tawng bungrua pawh hi a la hausa tawk lo va. Chutah chuanin dawi ang dimin tih kha ni e, Mafa khan a tha zawng ang pawhin a rawn ti tho vang a, Mizo hla thu a awm ngai lo tih ang chi deuh hlek hian a rawn ti a. Chuanin i Captain LZ Sailo fam ta kha pawh khanin Mizo hi chuti chin chu limit tur em mi tih ang zawngin i ti mai ang maw a rawn ti a, chu chu ka ngaihdan a ni ta a ni. Chumi ka rawn phuah chhuahna chhan pakhata chu Lalruanga leh Lalruanga te khami Zangkaki tih hmanlai thawnthu a, khami an dawi bur tih kha i hrethiam em? Kha kha dawi bur a nih chuanin an dim a ngai, a serious lutuk a, a sensitive lutuk a, a hlu lutuk a maw? Chuvang chuanin dawi ang dimin ka chawi ang che tih kha khami dawi bur atanga ka rawn ka rilru a rawn awm a, ka rawn phuah daih A ni chu, a ril hle mai. A hlu lutuk. Kha te pawh kha enge thangthar zawk ten i hla hi a hlu si a, chuvang chuanin an lo hriat ve te pawh kha an ba ve niin ka hria, khami te kha a hlu Chu ka chu til tuk a aw. ni e, tam takah chuanin Mizo hla thu a ni lo tih te a awm thin ang. Amaherawh chu zai mite leh thu leh hla phuahtu te ho pawh ka ka hrilh duh a ka ka chah ve duh kei kei ve mai hian i ti mai ang ka chah duh a chu Mizo chinah Mizo thawn Mizo thu ah hian heti chin hi a ni tur a ni. Tih kha ni lovin kan tawng hian hma a sawn zel tur a ni a maw? Chuvang chuanin ih hei sap ho ropui ka tihna chu khawimaw ramah an kal a, entirna Maharaja India in kan nei a ni, lal an ni ta tiraw? Maharaja tiin an la lut ta, English word angin an la lut thei ta a ni. Khatiang ang zel khanin mi tawng a pawh kha la lut thei ila, kan hnam tawng pawh hi ti hausa zel ila, chuvang chuanin Mizo mipuite hi heti laiah hianin limit chin insiam lovang u i thanglai mek kan nih avang hianin hla thu pawh ni rawh se, eng pawh ni rawh se i i a aia tam a aia sangah i kal zel ang u tih hi ka chah duh ve pakhat a ni. Ka rilru a nih avangin maw Keimeh kei hi kei mai hian tumah han chah phak chu ka awm lo. Ka rilru ang hi han pu ve ula chuanin tawngkam hi eng nge tawngkam bungrua hi a tam zawk ang tih ka sawi tumna a nih chu. Enge Mizo hla ah te pawh contribution ropui tak i hla hnih ringawt atang pawh hianin i nei a, a dang te pawh hi a awm kha kan ring tlat a ka kha chu nakinah. Aw khami hnuah pawh khanin i tan kha kha chu ka hriat danah chuanin ka hriatna a thui ber lova, ka hriat danah chuanin a tling lo. Ka tling lo tih deuh zel a ni a, khami hnu khanin midang pawh khanin ka tling tih lampang khan an rawn phuah ve ta, chu chuan hmasawnna thar Pathian khawngaihna zarah i ti mai ang, i Zofate tan hla thu ah mel lung thar ka rawn luh, kan rawn luh phah theihna ah khan hmahruaitu ah ka tang ve niin ka hria, ka lawm khawp asin. A tha lutuk a, enge a hmahruaitu nih hi thil hi thil harsa ni thin a hun lai chuan Amaherawh chu a hnuaiin a hlu thin a ni, hriat reng hian ni thin a ni tih kha sawi lang ve leh duh a ni. Chuanin khami hnu khan media in reh deuh vang vang a ni a, amaherawh chu rin loh lutukin tih te ang min rawn surprise kan ti dawn nge hla thu leh a music industry bikah chuan tun hi kan hemi bikah hian kan duh tawk ang a, ti ti ik ik tih kha Ka kha rin loh lutuk mai khan i rawn ti chhuak a ti teh ang. Hei min surprise a nia tu te pawh kha a hma i hla thu te ngaihtuah chuanin a rawn inher danglam ta rawt mai ta a. Ka kha eng ti tia rawn ti chhuak nge i nih? Enge tum te i nei em? Enge a goal dang enge rawn chhem alh dan tur velah khanin thil plan i lo nei ru nge tih te pawh kha hriat a va chak awm em? Nia. I kei hi Sanghnih sawmpanga Pathianin min khawih a, chuta tang chuan khawvel thil lampang engmah buaipui lovin ka awm ta a ni. Chuan hun nghah te ka nei a, kan ti teh ang aw. Khawvel thil lampang engmah a ka buaipui tawh lo hun khan Sanghnih 22 a nih chu. Hnih hnih ahh. Nge nia aw Sanghnih 22 u khami ti ti ki ka tih kha hnih hnih nge hnih thum kum tir lampang e hnih hnih kum tawp la nih chu ka hre leh ta e aw aw khami July ni li khanin USA ah ka rilru khawih dawt tu a thleng a ni chutah chuanin ih naupang pakhat kum nga mi lek mai ih Aiden McCarthy tih a ni ta chu chu an Independence Day lawmna Chicago ah An lam mual kan ti mai ang chu. Chumi ah chuan Highland Park an ti ta ni chuan maw? Chuta lai chuanin hemi hnam eng nge USA khuanin sap ho chu awm rawh se tih ang chi i hrethiam em? Khu an inkah nasat khu. Khatiang ang khanin mi pakhat khan an Independence Day hmanah khanin a rawn kap ta chiam mai ni, a rawn pawng kah chiam mai e. Chuti lai chuan naupang pakhat hi naupang chuang an hmu ta a, tah khan an inkahna khan a nu leh pa an thi tih kha ka hre ta a ni. Chu chu an rawn zawng chhuak ta. Awi ka lainat em em a, ka thinlungah hianin ka lainat em em mai tawp mai ni. Chu chu hla phuah duhna thinlung ka rawn nei ta a. Tichuanin ka ngaihah chuan sap hla ril deuh mai, hla ropui deuh mai, USA tana hla ropui deuh mai hi ka rawn phuah chhuak ta a nih chu. Uncle Sam tih a ni ta. Tlem te tal i sa thei angem chu chu? Ka sa duh dawn em maw ni le? Zaithiam kawm kan ni bawk a ti te a. I rawn zeh tel thei chuan aw kha chu. Chumi chu ngawr aw khami i Uncle Sam ti ti ik ik min zawt a, ti ti ik ik kha tuna ka prophecy rawn ni chho tur nen hian ka rawn sawi lut teh ang. Chumi Uncle Sam tih chu umm hei sawi tur a tam ngawr aw ti hian kan lut leh lawk teh ang. Tunah hianin MP han ka in candidate ta a, ih manifesto te kan duang a ni. Kei chu zai mi ka ni a, film industry ah ih eng eng emaw lo zuk lut ve hrep tawh te ka ni a i ti mai ang, entertainment world ah hian. Chumi ah pawh chuanin zai lamah pawh hianin khami kha Mi midangte kei aia zai thiam leh fit zawk te hianin kha hla kha sa sela khawvelah ti hian a niang. A turu lutuk kha hla kha. A pui lutuk. Chu chu ni ta. Chuanin chumi vang chuanin ka ka kan manifesto pawh chuanin zai thiam te khatiang entertainment entertainer ho te promote a khawvel hma a pho chhuah. hi Mizo te maw hmel lantir hi kan tum ta a ni. A chhan chu thui tak ka kal tawh avangin a kawng ka hria. Kei chu i mi hausa fa leh mi ropui tak fa chhuan tur ka nei lova, mahni inhlawh chawpa khatia awm ka nih vang khan ka kawng a harsa em mai a. Tin Lalpan khatih hunah khanin i khatiang tur khan min dah lo te pawh a ni ang e. Chuvang chuanin tihianin hlawhtling tak ni lovin I vawiin ni hi ka thleng ta a, chu chu thalaite zawk tan hianin Pathianin hmang tur pawhin min ti a nih ka ring a, chutiang ang te chu rawn tih ka tum ta a ni i ti mai ang nghe nghe ka sawi kai duah a nih chu. Chuan ka dream a thui ve si a, kei eng ka ni si lo va maw? Thalaite tan hianin i MP a te hian an tling ila chuanin mahni infakna ni lo se ka tha ngawt ang ka ti keimah. Ka in en a, ka tha dawn hian ka inhria. I Mizo ah chuan mahni han infak chiam te hi thil mawi a ni lova i ti mai ang maw? Amaherawh chu ka dream hi a ka lo vah vaih pui ve kha a tam em avang khan maw? Awle, tichuan Uncle Sam atang chuan i titi ik ik ah ka lut dawn. Chuan Uncle Sam kha chu chu ngawrh aw kan sawi lawk ang aw, a sak chu ka sa duh kher lo ang a chhan chu ka aw mawi lutuk hi a free a. Theih chhuah ka phal lo. Ka ka chei deuh thlan a ni ta se a. Eh, where is in God we trust? Maw, khawiah nge nge USA chu an motto chu in God we trust tih a ni. Tiraw? Khawiah nge in God we trust chu awm tak? Where is the land of free? tih a ni. A chhan chu Native American te Zuk ram zuk chhuh sak ang tlukin an zuk lut a, pem khawm ram a ni. Land of Free hnam tinte tana an enge hnam tinte tana zalen taka khu ram khu hauh a ni a. Amaherawh chu mi ngo ho chiahin khu ram khu neih tumin i ti mai ang, khutiang khuan an ti ta a, khu khu an motto kha an kalsan tawh a. Chuvang chuan khawnge i nu thutiam kha tiin ka zawt a maw tihian ka ti ta a ni. Umm enge a ni ang, a chang tawpna kha chuanin Your brothers and sister from east and west, from north and south ka ti a, from the motherland Europe khawmualpui atangin say Jambo maw African ho Jambo hello maw Jambo from the motherland say Jambo enge a ni aw Red dragon from the east say Ni hao. A va kual nasa dawn ve aw. Annyeonghaseyo tih te. Korean lampang deuh aw. Chuan privet Russia tawng te chuanin Assalamualaikum. Islam tawng te maw? Chuanin Israel ho tawng Shalom an tih te, tin India tawng Namaste tih te thleng khan ka tel a nih chu. Mizo a tir chuanin ka phuah tir khanin Mizo in chibai tih hi telh ve ka duh a, amaherawh chu kei hi Mizo ka ni. Hnam tin hmaah hian ka kun lo vang. Lalpan kan hnam a dahna ropui lutuk hi ka hmu a, kan hmaah hian hnam tin te hi an la rawn kun zawk tur a ni. Chuvang chuanin chu hnam ropui kan tuna hnam ropui pui pui ho khanin USA kha chibai an buk. I hrethiam em? Hello an rawn ti, Shalom an rawn ti, Assalamualaikum an ti, Ni hao an ti maw? Mizo chuanin chibai ka tih in kan ti zuai a, ka erase leh ta nih chu. Chuvang chuanin hnam tin te kan hma an rawn kun ang a, keini chu a mei lam ni lovin a lu lam tur kan nih zawk avangin chibai tih kha ka telh duh ta lo a ni. Aw, ani chu a rilru hle mai. Tuna i thil thlirah khanin Tlem sawi belh duh ka neih chu Ka hei. Chuanin englo kha ka la lut lo, titi ki kha aw titi ki ka tang khan ka kal ta duh a, chuan chuta tang chuanin music kha ka chawlh na rei tawh vang khanin eng nge khami kha ka hre tawh lo a nih chu engtin nge an tih a tih kha tah chuanin Mizo atang hian eng emaw ka hriat ih dawnin eng nge nia ka luh thuk hmain Mizo ah hianin thil kan ti lawk teh ang ka tia chuanin Hla kha ka phuah ta a, tah chuanin hrilhlawkna a ni maithei. Ngun deuhin han en la chuan 2012 a mi kha a nia, ngun deuhin en chuan Pu Duhawma rawn nui var var pawh hi in hmu ang. Tichuanin arsi te a lo lang a maw? Kut phah te pawh tihian kut. Kut a chal hnawih sen te pawh kha rawn lang zak zak ang ti hian ka rawn ti ni. Hei hi eng tihna nge ni? Chu chuanin no vai ho chuanin i hrethiam em? Aw khatiang ang kha eng eng maw ka rawn tel a ni. Chu chu hrethiam lo tan chuan a henu zai ve mai mai chu eng nge mawni an rawn ti mai thei. Awle 2012 ah ka release a. 2013 inthlanah chuan Pu Duhawma chu rawn nui chhuak ta a nih hi. Prophecy a ni maithei a, ka sawi thui lovang aw. A chhan chu zawlnei tih ang deuh hi Mizo mipuite hianin kan ngai ropui lo lutuk a maw? Zawlnei ka ni lo bawk a, amaherawh chu ah. Thil hriat deuhna chu i nei deuh a ni mai lo maw? A nei maithei. Kha chen Pathianin a min hruai ramhnuaia kum a kum min dah a nih chuan hriat ve chin tur chu a awm alawm. A nih chu. Tah khanin Nichina khanin sawi belh duh ka neih ka tih chu a hla thu bikah khanin hei Korean ho te pawhin K-pop tih te Blackpink tih ang chi engemaw a hrang hrang hianin music industry ah hianin an hausa em em ta. Hemi an music hmang hianin khawvel an run mek ta tunah te pawh kan kan hmu nasa ta a ni. Khamia i rawn vision a kha a tha ka ti riau mai a. Ka tarlang nawn chak a nih chu. Aw, khami ah kha chuan duh tawk leh ta ila. Chuanin modelling line ah khanin lut leh lawk ta ila. Enge nangmah hi a hun lai zat kum zat chiah chu ka hre lo a, India rama chanchinbu lar tak lian tak mai ah khanin a front page ah khanin enge nangmah kha bikini nen khanin i rawn lang tih te pawh thlalak te pawh kha kan hmu ang a, kha kan tuna kan en ang khanin kan hre thei ang a, khatiang te khan i lo lang pha vah mai a, Mizo nu, Mizo nula khatiang kan lo nei tih te kha tun hnuah kan hre hriat thar leh hianin a ropui ka ti a, dangdai ka ti kan chhuang khawp mai che a, khang te kha engti tia rawn lang thei ngei nih tih te, eng ang chiah nge modelling line ah hianin tawn hriat i lo neih tih te pawh nangman sawi Rem i tih tawk ang te pawh khan ni ta se ni khan sawi sak leh lawk teh a. Tawn hriat hi i lo ngah riau mai a turu tlat. I tum khat chu i ka nau hi Nipco a thawk a, engineer a ni a, chuanin a hei kan tlawh ve zeuh zeuh thin a ni. Chutah chuanin an thenawm te khan i u kha TV ah ka hmu an lo tia, chuanin i Mak an lo ti lutuk a, chhan chu chu an a thawhpui te nen khan min hriat ve tho avang khan maw TV ah ka hmuh te ka chhungte khan TV ah ka lang tih khan lo hre lem bawk si lo a, keiin ka lang dawn tih pawh kha ka sawi lem bawk lo va, khatiang khanin ka eng nge ka rawn awm ve thin a ni, chu chu vawikhat chu ka thiannu Kolasib a mi hi. Lalseni nia Calcutta kan kalpui a, chuan kan han chhuak kha tian min ti ni, mi khanin model model khan lo ti thei deuh zel mai a, i lo van lar em em, heti khawpa lar si hetiang ang khaw ropuiah i lo va han insawi ngai lo em em a tia, a enge ka sawi avang a enge hlawk tur awm chuang mi ka ti vel mai ti mai ang chu i front page a lan te hi chu har fe deuh a ni ti mai ang maw khatia lo va lang ve zawk zawk te hi chu thu hran a ni ta chuanin keia kar kha chu kei aia hmeltha an tam hmeltha tak ka ni lo pian nalh tak ka ni lo i keimah inhmuh dan zelah a nih chu. Amaherawh chu ka van neihna em em pakhata chu Pathian mal min sawmna a ni ang ka ti a, i ti hianin ti teh ang chu kei chuanin music kha ka luhna ber tur a ni tih ka hria a, modelling te chu that vang lai thil a ni. Chuan modelling pawh ni se ka duh chuan agency din hi ka duh zawk a nih chu. Chuanin thlawhna air hostess nih hi ka duh lo. Thlawhna neitu nih ka duh. I hrethiam em? Chu chu a ni a, chuanin music ah chuanin rei tak ka survive thei dawn tih ka hriat avangin chu chu ka tum char char a ni. Modelling chu ka lar pui daih zawk a nia. I Pathian zarah a chhiat hian ka lar ve zek a ni. Chutiang ang chu a ni a, chutiang anga ka tih theihna chhan pakhata chu ni e, i ka eizawnna a ni a. Tah chuanin hei kan agency te hnenah khanin hei hnathawh tur a awm em maw enge kan chanchin tih hianin kan va ti thin ta awm lo awm lo te te hna khan lo hmu reng thei bik lo ta ih khatiangah khan agency an awm ve nual avang khan maw khangah te khanin ti hianin chanchinbu te ah khanin hei advertisement eng eng maw Lux lo ni ta se Ponds lo ni ta se i hrethiam em khangah khanin in promote deuh in duh em maw. Chutiang khatiang chuan model te hi englo ula in in business kha a san phah deuh lo maw tiin ka tia. Pathian khawngaihna zarah ih ka tawng hi Lalpan mal a sawm thin. Mi hneh theihna a nei min ti thin a i ti mai ang. Ka hneh theih tak riau pawh ka hre lo Pathian mal a sawm a niang. Khatiang khanin mi hianin an lo min lo duh thei viau va. Khatah khanin kan hotu kan agency neitute khan hna hi an hmuh ve phah thin a nih chu. Khatiang khan model dangin an ti ve ngai si lo va, an in la em em a, an in duh em em a i ti mai ang. Khatiang ang khanin ka pui thin a, chu chu hna ka neih phahna a ni thin bawk pakhat si a, kei chu ta tang chuanin sum ka lo neih phah ve a, ka lo in enkawl tur ka lo neih phah ve kha ka duh avangin tikhan ka ti thin ta. Chuvang chuan kan agency neitute ho hianin min duhsak thei em em mai a. An family inneihna angah te i ti mai ang, chhungkhat ang tak tak hian min nei thin a nih chu, chu chu ka khatiang na nana kha chu min vawrh chhuak lo thei lo, i hrethiam em? Chu chu ka dam khaw chhuah nana ka kalkawng pakhat chu a ni a, chuvang chuanin model ah chuanin modelling i ti ve lo bawk a, i hre lutuk lo thei a, entir nan tunah hianin fashion show lo nei ta ila, Miss Mizoram hi show stopper tur a niang. Khatiang khan entir nan phai atangin model lar deuh tu emaw rawn kal ta se, show stopper tur chu phai atanga an chah chhuah kha number one tihna a ni ang. Chutiangah chuan show stopper hi ka ni thin a ni. I mak deuh a ni. I ti mai ang maw? Khatiang Mizo nula in lo ti thei kha a hun lai khan media te la chak lo a tiraw? Han chak deuh te phei chu ni se la. Thei Lelti chanchin bu tih te pawh awm a, khatiang ang chi entertainment lampang chhuah thin maw? Mahse engmah chutiang angin Mizoramah khanin rawn in bawrh ti tumna pawh kha ka nei lem lo a. Ka keimah hi mi simple ve tak hi ka nia hetia mi hma han Intheh lar chakna hi ka nei hran lo hetia chaw ei hi tui viau mai se la maw kei chu ka duh chu maw. A pawimawh khawp mai chaw ei tui tih lai kha. Khatiang anga han in tih teh hluak kha mi hmelhriat nih te ka chak vak hran lo mahse A ni leh maw tah ka kalkawngin a zir aniang chu min hre tho tho. Tin nangmah ni lo zir te pawh aniang a tah khan kan la duh khawp lo a chu. Chanchinbuah tiang khawp khanin enge a langsar berah front page ah te i awm pha a ni a. Khami ah khanin enge lai verh tih te pawh tlema inlak sexy deuh te kha awm ta. Hang te kha a harsa ema hun lai khan Nge harsa chiah chuang lo in hna ang khan in ti thei mai. Kha kha in life style a nih chhunzawm em tih thleng te pawh khanin min han sawi sak teh le. Nia, chumi a ni tih dawn chuanin IAS a ni tih dawn chuan a lehkha zirna kalkawng hi kan ngaihtuah hmasak phawt a ngai ni. Khatiang anga ka awm thei dawn a nih chuanin ka kalkawng kha chu a awm ve ang. Ni e, ni chin a ka sawi bawk. Mi tena min englo theihna tur chuan mi aia tlema eng emaw ka tih a ngai a ni. Chuvang chuanin nia lai te pawh hi vaiah chuanin a Pathian kan sawi teh ang, Pathian khawngaihna zarah modelling a la model ho a kan in el ve na ber chu i khatiang ang a ruak keng kung deuh i ti mai ang thawmhnaw tlem deuh nen a inlan ngam a ni em tih ho hi kan in en ve na pakhat a ni ta. Chutah kan thiannu pakhat kan sawi ang aw entertainment ni bawk a politics ren runin kan inkawm lem lo bawk maw nalh ka ti em em mai kalkat model a kan dah san em em mai chu san chhuk ta hi nia amah chu hang deuh mai hi nia a pian chu maw enge englo ang sangha enge kha mermaid pian ang deuh hi ni mawi em em mai hi nia ih. Hei kekawr te ah pawh hianin G-string kan tih ang chi te hi kan ha a, bra te pawh hi hreng lo hian kal a chhan chu thawmhnaw kan inthlak pawp pawp thin avangin a chhung tak takah hi chuan i ti mai ang maw? Khatiang kha a ni ta. Chung velah chuanin kan agency te pawh mipa te an ni, mahse a sexy lampangin khatiang ang hun tight ah khan an en lo. A kal chak em? A inchei chak em? A che chak em? Tih velah khan i kan in en tawh zawk a chu maw? Khatiang ang kha a ni ta. Khat i khatiang angah chuanin i chu vaiah phei chuan saree te kan lo kaih a, i khatah khanin eng nge ni lai han verh te kha a dangdai a ni. I lai verh te khan awm ngai lova i ti mai ang kha tih hun lai kha chu rei ve tawh a maw? Kan naupan lai a nia. E chuan chu a rei han tawih tawh khan ka upat hmel lutuk a ka ka inti upa deuh nih kha ka duh bik si lo kan naupan lai ka ti deuh nang pawn kan naupan lai i ti dawn a chuvang chuanin ka duh bik lo tichuanin lai te kha ka han verh a rang ka chak ka beh a ni ka chher tir a maw chuanin ka ke ah pawh hianin mi hausa ka ni lo chung khanin ka ti lui hram hram a aw ka ke ah pawh payal kha rang ka chak ngat. Ka hmang. Khatiang ang khan engkimah hianin thil eng nge i thil pakhat chu tribal kan nia. Vai ho general zingah khu main lane ah chuan tribal hi an ngaisang lo ve teh mai nia. Tribal hmeichhia chinki chinki min ti thin a nih chu. Amaherawh chu rei lo te ah chinki min ti tu te hian Rita my dear min ti tawh thung thin. Chumi nih chuanin IAS ni tur chuan a inzir nasa ang tih kha khan ka chhang ang che a awm ve a ni aw. A chiang khawpin ka hria. Chuanin hei entertainment huangah khanin hei Mizo angah te pawh music industry bik te lo ni ta se, film a lo awm bawk ta, film ah te pawh tawn hriat tam tak i lo nei ta a, tin model te pawh modelling line ah te pawh ni ta se. Tah khanin kan zawh leh duh che chu tunah hian MP Kan sawi ang khan kan hma lawkah a inthlang dawn a ni a, PC party aiawhin i ding a ni a. Tah khanin entertainment huang bikah khan engtin nge MP ni ta la an tan hian advantage awm ve thei tur engtin nge hmai lak pui ang. Thil dang tam tak Mizo mipuite a bikin khatiang tana i hmathlir ang chi te chu interview dangah te pawh kan hmu tawh ta. Entertainment huangah khan Engtin nge hmalak pui i tum ti lai khat tak kha Chu. Midang pawhin an hriat chak ka ring khawp mai min han sawi sak teh. Tuna ka thil ka thil sawi pakhat a viral pakhat a chu K-pop ho ten maw chutiang khatiang chuan zaiin khawvel an run mek a tih kha engvang nge kan insiam hmelthat plastic surgery nen maw ka tih kha chu taka chu ni i plastic sur enge ni competition a sang tawh lutuk a. Ih, anni Korean ho chu chhe ve tak tak an nih hi maw? Ih, thiante pawh kan nei lo a, an chhe ve hlawm thei lutuk. Khang ho kha an inzei mawi vel mai a, an inchei mawi a, chu chu kan ti ve mai ang. Chu chu ni mai, a hmel hmel that dawn chuanin kan ti mai ang. Chuan, tichuanin Mizo te chu talent nei tha lutuk kan ni maw? Film chan te hi kan thiam a nia aw, film i chang ve tawh em nang? Tlem chu chang ve deuh tawh e. Kha ni mai ang, ka thiam kha kan lo ni deuh fur mai a. Chutah chuan i thiam lo lutuk tih tur i ni miah lovang. Pathianin, Pathian hian talent tha lutuk min pe a, chu chu kan pho chhuah hi a la hun loh avangin ti hian kan la ni nge tih kha nia, a pho chhuah dan tur hi ka hria. Engtin, engtin min ti ta la, a ka chhang lovang che tih ni mai. Chu i hrethiam em? A chhan chu a ka hria ni mai. Amaherawh chu khamiah khanin i hneh dan tura khan tunah thlirtu tam tak an awm ta a ni. Amiah khan eng emaw zeuh entir nan film ah ania maw modelling line pawh sawi ang khanin tawnhriat tam tak hi nei ta, zai lamah te pawh lo ni ta se khawvel an al theihna tura kha Tunah hian kan tui hal mek a ni. Mizoram chhungah ringawt hi chuanin a hlawk tak tak theih loh a, engtin nge khami kha a nawlpui ang khanin ti mai teh ang, khan la tih luih ṭal duh a chu, a nawlpui ang khanin hmasawnna, eizawnna an lo hmuh ve thei ang tih lai tak mai kha aw. Chu chu Film City hi siam ka duh a ni. Hei Hollywood a nia, Bollywood a nia, khutah Bengali hoin Tollywood an tia maw? Khatiang ang khan Zoli ut kan ti ve dawn nge ka hre lo a kha ka chu a duh duh kan lo phuah ve mai ang. Eng pawh ni se Film City lian tha tawk kan nei a ngai ka ti a. Chuanin thil pakhat chu competition a sang em em mai a, hemi eng nge niang satellite lampang eng emaw ni khawl tih phei kha chu keini Mizo hian kan pha lo. Amaherawh chu kan theih ve chu chu khiang awia te hi a ni ta a ni. Eng nge chhan le chu chu? Aw an story a tha. An acting a tha. Tin, Thailand ah te pawh ka han kal a, khitiang ang kawr lar vet vut eng emaw ni khian ha miah lo va nia, aw an ha chuang miah lo. Amaherawh chu mite attract an duh avangin maw, miten min en se an duh avang hian an thawmhnaw pawh colourful deuh deuh khatiang khan rawn hmang a ni. Chuvang chuan keini Mizo te pawhin an film te kha kan letling a tikhanin hmuhnawm ti deuhin kan lo ngaithla a. Chu khitiang khi chu kan thei. Tichuanin ka tih pakhata chu entir nan kha African pakhat G a tih ang chi vel aw i zir ve thiam em? Aw i zir thiam ve ngei ngei ang. Kang kha politician chuanin a thiam ve zel tur a ni maw? A ngai kha kha. Aw mi zawng zawng kha a deal a ngai tlat tawh si a. Chu chuvang chuan tunah pawh khan a va ṭhing e min ti mai thei. Amaherawh chu politician chuanin eng nge rawngbawltu nen, a zu in mi nen khang ho zawng zawng kha a kawm thiam a ngaih avangin ka kawm thiam vek dawn a i ti mai ang. A inhmuam up bulah khan ka inhmuam up ve mai ang a. Chumi chutiang chu ni ta, G-a te film kha ropui ka ti lutuk a ni. An englo kha tam miah dawn lo. An expenditure a tam miah dawn lo. Technology sang tak an hmang lo. Equipment ropui tak an hmang lo. Mahse khawvelah an lar thei. Chuvang chuan tunah hianin ka tih tur anga chu ih eng nge niang script writing competition te kan nei ang maw? Chuan chute tang chuan kan en anga hei hi tha ang ka ti ta a ni. Chuanin actor tur ho an rawn in eng lovang. A thenah chuanin Ji a chang dawn se pa hmel tha deuh a chi loh i ti mai ang maw? Khatiangah khanin kan thlang ang a, chuanin choreographer tha tawk kan thlang ang. Ih tunah pawh ih hei camera in min la ta tiraw, cameraman thiam bik an awm. Khatiang khanin Pathianin talent hrang hrang min pe a, kha talent a kha kan sawk khawm ang. Tichuan umm khutiang lai compare tur khuan a har lutuk. Tuk pawisa an involve hnem zia hi kan hria tiraw? Chuvang chuanin keini chuanin kan heti lai hianin ho mawl number one ah chuan ho mawl tein kan lo ti ang. Amaherawh chu miin kan englo kha an hmuh chuan ih kan enge kan film a te kha tha viau a nih chuan tikhan hei kan film a ni a indawr ang u hmiang tiin Hollywood lampang film director hi kan koh chhuah theih lohna tur ka hre lo. Bollywood lampang pawh i ti mai ang maw? Chuvang chuanin i Jackie Chan-a pa hmel tha bik lo ve ta pawh chhing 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 in khawvel a al thei lawm. Engvang nge kan al thei lovang le? Nang pawh i hmel hi a Jackie Chan hmel ve riau a i hria em? A kung fu thiam riau mai a maw? Chuvang chuanin aw chuvang chuanin ngaw rawh e khai. Ka tling a nih chuanin eh Kung Fu Master ah i la chhuak lo vang tih sawi theih lo ni aw. A hlim awmin a i bula awm a nuam khawp mai. Ka lawm e. Khatiang te nia i tling ngei turah pawh khan ngai ta ila. Nichin khanin ramhnuaiah te pawh ka awm hrep tawh a tih kha i rawn sawi lang zeuh mai a, kan lo hriat danin ti teh ang, kum nga bawr vel hi ramhnuaiah mahni chauhin a awm tih teh kan lo hria. Hei ka tuna ka ngaihtuah mai chuan a rap awm tih lampang khan a awm a ni. Engtitia ramhnuaiah chuan kum nga chu awm ngei ni? Engei tih a? Thil tum i nei nge eng nge? Pathian hruaina nge eng nge? Tih a kha zawhna kha awm ta nuk mai a ni. Ramhnuai Awm ka awm chin lai i tih ang khan min han aw sawi sak pakhat teh kan aw. sawi tih ang aw. Ka ramhnuai awm lai chu ka thin tun hnu ka thin a rim em em mai hi thil awm a nih chu. I hlo ka thlo va, ka in bul bawr vel hnim maw hlo ka thlo a tichuanin tui in turina inah hian ka englo ta a ni. Ka in atang khan heti hianin a zuk hmuh theih ta. Chutah chuanin I laiking ang chi tangkawng nge tangkeu an tih ang hi niang lianpui mai hi lianpui mai a ni chu chu a lo kal a ni tikhanin min rawn en chho a keiin ka chuk chhuk en a chuanin a hnu khanin tikhan ka en reng a hei Pathian ka rin avang khan engmah hi hlauhna ka nei lo ka tih lai khan maw Pathian kha ka bulah a awm a a hlauhawm loh tawp a ni mai. Chuan hlauhna reng reng ka nei lo mahse lian a lian ve em avang khan ka rap a nih chu ve a. Chuan a hnuah chuanin min en reng a, a kal ta kal boh boh a, kal te pawh kha chak lo te a lian amah a lian hei ransa lian lutuk hi chu an che pawh a muang deuh ruih hi ti mai ang. Ani pawh kha muang deuh ruih hian a kal a ni, a kal buk buk a. Chuan khatih lai khanin ih hemi smart phone te hi ka la nei lo va, ka phone chu a chhai a chhai a ti thei ang chi vel kha la ni ta maw? Khatiang ang vel kha nia tun hnuah hianin smart phone ka nei ta a, hemi shorts velah hianin Komodo dragon hi i hre em? Hetiang hi ka hmu ta nih chu. A hun lai kha chuan a che muang ṭelh ṭul bawk si a, hnim hring ei emaw ka tia. Thil nung ei a lo nia. Kan hmu kha min ei a lo tum a ni maw? Ka ti a, ka thin hi rim thar khawp mai maw? Chutiang vel chuanin ka awmna chu a ropui lutuk lo a nih chu i hrethiam em? Chuanin Chingpirinu te hi an rawn hram ve dut dut thin a. Chuan tah khanin i awm chhan a kha engvanga awm nge i nih tih lai tak mai a kha hriat a va chak awm e. Mihring ngaihtuah chuan ni e, Pathian khawngaihna zarah heti laiah mitena eng ni pha lo mai la celeb ti te a min lo hriat ve te kan lo nih lai a, ramhnuaia hmeichhia mahni a khatiang a han awm chu chhan thuk tak a nei ang tih kha chu a hriat theih e. Pathian thu avang Pathian ina min khalh luhna a ni a, training min pe dawn a, I chumi tah chuanin training min pekna turah khanin chu hmunah chuan min khalh lut a ni kan ti teh ang aw. Chuan a serious khawp mai. Trek te pawh hi mi den tir ve ngat ngat a nia. Trek min den tir ka ti awmzia chu hemi enge niang Ṭek te chu ruah sur lai te khaw dur lai eng emaw in a a tla ṭhin. Amaherawh chu Pathianin a mi rawn den tir te chu chhun pachangah te, ruah sur loh khatiangah te khan a nia. Thu ka awih loh chuanin mi hremna nat dan tur chu i hrethiam em? A mi venna pawh a nasa khatiang ang chuanin ka awm a nih chu. Tichuanin tun hunah hianin chu ka training naah chuanin Pathian thu a he Lal Isuan a hmangaih che ti mai khan a chhandam che tia kan inhrilh bak Pathian thu hi ka kal kawngah hianin a chhawp a ni. Chuvang chuanin ka Pathian thu hi maw ka Pathian thu hi e mi tam tak hian sawi ila an hrethiam lo tihian kan ti teh ang i kan hriat vek si kan hriat tam lutuk loh. Umm Sangtih leh Sawm leh ih Aizawlah khan ka rawn zin ve zeuh zeuh thin ta maw? Ka awm reng lo a nih chu. Tah chuanin Sangnih leh 18 khami inthlan dawn khanin SB Sasangka kha kan get out dawn kha i ti mai ang. Tah khan hnam hnatlang an koh kha. Zing ka tho kha ih chu sawtlai chuanin ka hah ve thei avangin Aizawl ka rawn kal hi chuanin a mut te pawh hi ka mu rei ve thei a ni. Chuan zing ka tho kha ih Min kai tho tu chu Ro min rel sa kang che tih khan rawn play kha ka tho a ni. Ka khur a ni tah chuan engvang ka khur nge ka nih ka hre lo. Chuan i Treasury ah khami hnam hnatlangah khan ka va kal ve ta a. Tah chuanin i ro min rel sak ang che tih kha an play kan thupui a ni tawp mai ni kha kha. Tah chuanin ka tawngtai a, Lalpa rorel sak tlak kan ni lo. I i fate i hnam te hianin kan hre lo a ni kan dil che hi ka ti nih chu rorel sak tlak kan ni lo ve tih hi ka lo a oppose zawngin ka lo tawngtai ve tawp i ti mai ang maw? Tah chuanin engtin nge min chhan Pathian khan min chhang lo ka ti teh ang. 2019 a lo aw 2019 February ni 20 lo thlenga chu chu ih chawlhni a ni ta chawlhni ka tih awmzia chu state day ih holiday a ni ta a chuan chutah chuanin ka phone hi ka phone ah hian teng a rawn tia nomine eh notification engmah ka on ve ngai lo a ih khatiang ang kha chutah chuan smart phone chu ka nei ve tawh tho chuanin tah chuanin teng a rawn tia khanin ehe ka phone chu eng nge ni ka tia ni Zorina ta angin teng a rawn ti ve tlat mai ka tia mak ti deuhin ka ven a ni tah chuanin Arunachal National Day State Day tih kha a rawn ka phone ah khan a rawn thleng ta a nih chu ehe. Arunachal ho pawn lo ni ve reng mai ni a ka ti a. Tah chuanin ka en ta Chin National Day a lo ni bawk, Zomi Phunni lo ni bawk, paih eh kan unau ih Zomi maw paihte kan han tih te kan tawng lo haw lo se khawngaihin Mizo tena kan lo sawi tawh dan thin a nih vangin Zomi Phunni an ti nge Zomi Namni tih a ni bawk a. Chu chu a lo ni tih kha kha mini khan ka hre ta a nih chu. Engtin nge heng ang zo hnahthlak hnam hrang hrang te hi he ni khat ni ah hian maw kan nih theih ka tia. Chuan i Pu Rokunga Pu Ro eng nge niang Pu Rokunga pian cham a ni tih kha ka hre tel leh a ni. Chuan ro min rel sak ang che tih hi Pu Rokunga phuah a ni ta. Chutah chuan ka rilru hi rawn insawr bing ta pawp mai a ni ti mai ang. Internet atangin ka en ta a, ka zir ta a. Pu Rokunga hi 1913 nge 14 Mission Vek Mission Biakin hmasa ber kha Mission Veng Biakin kha a ni ta tiraw? Umm 13 a piang nia, a kum leh ah 14 a piang a nih chu. Chuan Pu Rokunga hi February ni 20 ah a piang a, chu chu chuanin umm Mizo hnam hla ro min rel sak ang che tih kan neih taka hi a rawn phuah ta a ni. Chuan Chin ho hianin khawchhak maw kan unaute Chin te hianin an National Day hi 1947 velah hian an nei a nih chu. Chuan chumi ah chuanin Paite pawhin sorry Paite ka ti leh thin aw Zomi te pawh khanin Zomi phun ni nge nam ni tih nih chu engpawh ni se an National Day kha a in ang hlawm a nih chu. Tichuan keini hianin 1986 ah Indian in agreement kan nei ta tiraw, memorandum of settlement kan nei a, tichuanin riat sarih ah chuanin state min pe ta a February ni 20 ah maw, chuan mnf ho chuan Mizo National Day an puang a, kan state day a ni bawk a, khang ang ho kha lo inzawm put tih dan kha aw kan sawi chhunzawm teh ang, ka Pathian in min hruai dan chu chu a chhandam che tih ringawt a ni lo ve ka tih deuh chu, tichuan. Pu Rokunga hi July ni 12 ah a thi ve leh bawk a ni. Chu chu vawkhniak zawn thla maw fur lai tak takin a nih chu a thi a. Tichuan 1947 ah khanin kan lalte ho khanin in enge India laka lut duh lovin leh British hnuaia awm duh tawh lovin Independent an lo puang ve a ni. Khami Kha indopui pahnihna khan khawvel kha a buai nuaih nuaih tawh a ti mai ang. A then independent British awp ram khatiang ang vel khanin a awm lai khanin kan lalte khan tu hnuai mah a awm duh lo ang khanin independent sawmi sikul sen sikul sen kan tih mai maw tuna government college sak saw tuna la awm reng saw sawmi ah sawnin an lo puang ve a nih chu. Chu chu July thla a nih ka tih chu. Chuan chu independent puang hmasa ber te chu kan lal ho te kha an ni e ka tih chu. Chumi ni ah chuanin UNO a independent puangtu chu Pu Ar Thangmawia tiraw a thi a. Pu Laldenga India laka independent puangtu hi July ni sarih a thi bawk a. Chuan Pu Rokunga chu July ni 12 ah a thi bawk a, July thla ah khan he an rawn thi ta fur a nih chu. A mak asin. Chung chu ka tum vang ni lo hian ka hma ah hianin thil a rawn thleng thin a ni. Chutiang em? Chuan tihian kan sawi leh teh ang. Ka Pathian thu pakhat hi chu 2010 2020ah khanin ih nia khawngaihin zawl nei angah min lo ngai lo ula Pathianin min hrilh ve miau sia. Chu chu Burma buai tur thu khi 2020 khanin ka hria a ni. Chuanin min hriatpuitu tam tak an awm a, chuvang chuan zahthlak lo turah ngai ang. A buai dawn tih ka puan hi chu maw. Chuan hei WhatsApp group tih ang velah te hian ka sawi ve a nih chu, Burma khi la buai dawn tih ang vel kha. Tichuanin a buai ta a, 2021 February ni khatah a buai ta a. Chuan March ni 13 ah Burma leilung khi ka han rap ve ta a nih chu. Ih Pathian hruaina in a niang chu. Chuchuan tah pawh chuanin ram ka han lei ta a ni. Ih ram ka lei a tichuan ka ram lei kha tha ropui mai sia ka lei dan te pawh chu e khai sawi la chuanin a sawi duh vak lo tichuanin ka lei ta a a tha si a ka hawng thla leh ta a Mizoramah maw chu chu Burma chanchin zir turin Pathian min tir chho a ni eng emaw ka hre teuh mai ka lei ta a. Mi in lei ah min rawn dil ta a, chuta min rawn lei, lei min rawn dil a, Pathian in a min rawn hriat tir ta ka chu, Abrahama khanin Kanaan ramah khan ram a lei, pek an tum pawh khan a duh miah lova a lei maw? A thlah te khan kum zali hnu ah an rawn luah aw, ram thuthlung an tih mai, ram chungchangah khan Lalpan min lo han tir chho a, ram kha Zekhelhna angin ni mah se ka lo han lei a. Tichuan, chu chu ka hre ta a, mi leia min rawn dil pawhin, in lei duh ngang a nih chuan keiin khati laiah ih heta India mi ka nia, foreigner ram han neih pawh kha a dik ber lo nih chu maw? Chuan a theih chu theih tho a, khati lai phei chu free movement regime la awm lai kha a ni ta i ti mai ang. Ih chutia ih eng nge document fel taka inlei kan ni lova maw? Chutiang chu ni a, tichuanin khiti lampang unaute hnenah pawh chuan ka ti a, in lei duh ngang a nih chuan ram ka neih tur min pe phawt ula, ka lei phawt ang a, chumi zawh khati lai ram kha chu in lei dawn nia ka ti ta. Khiti lai ramah khian ka hman tangkai tur in ka ti lo, ka lei dawn a ni. Chutiang bawk chuanin Bangladesh ah hian ram ka la lei ang a, i hrethiam em? Tichuan MP ka tling a nih chuan Hindu sakhua lo chhuahna chu India's Indus Valley Civilization maw? Khawi atang khan nge Rama hi pian? I hrethiam em? Khawiah nge Gautama Buddha kha a pian? Hindu te, Muslim te, Jain tih te, Sikh Hetiang ang ho sakhaw hrang hrang lo pianna an hmun ropui ah hian kei tribal hianin India ramah hian ka lei thei tlat. Schedule caste ah schedule tribe ka nihna in general ka ni lova, chu ka rights hmang chuanin chung hmun hrang hrangah chuanin ram ka lei anga, amaherawh chu missionary te khutah in ka sa anga tih lam a ni lo, missionary te. An thi a nih chuan an inphum nan ka pe dawn thung a ni. Chu chu ram thuthlunga Lalpa min dah dan a ni. Chu chu heti laia Lalpan min rawn pawl a, ka hlim ta sur a tih kha a ni lo. Ka mission chu a dang daih Pathianin min dahna chu maw? Kan sawi ta deuh duh a kha darkar khat leh Chuang vel chu kan sawi tawh a, chung vel chu a ni a, a ngaihnawm kan ti a, a thirtute pawn hmuhnawm ngaihnawm kha an tih ngei kha a rinawm a, a tawp khar nan ti tawh mai ta ila, a nih loh chuanin sawi tur kha a la awm chho zel dawn khan a hriat a, eng emaw tawi fel deuh te pawn ni se, lawmthu sawi duhna a ni emaw, mipuite hnena han chah duh te pawh i nei thei a, tawi fel deuhin min han sawi sak la chuan kan hun kan duh tawk dawn lo. Ka lawm e. Awle ni e, hei. Ka tum loh deuh maiin MP ah hianin ka la in candidate ang tih te, politics huangah hianin ka duh thu chuanin ka lut dawn hauh lova, a chhan chu chu mahni a hetia awm ve mai mai a, kei chu kil khata lo nui ring ve thei deuh, chawi tui deuh mai nih hi ka duh dan tawk mai a ni a. Ni e, a hmaa nang pawhin i rawn sawi ang deuh khanin mipui hmaa han lan teh chiam pawh hi ka duh dan pawh a ni lova, amaherawhchu ka kalkawngah Lalpan a ruat miau si a, tunah pawh MP ah ti hianin ka lo ding ta chu a ni mai ta a. I MP ka din dawn hianin hetiang ang thu hi engmah ka hre lo a, Pastor Chhawna hianin thil a lo lo sawi thui khawp mai a, Pastor Chhawna inlarna ah ka chhiar ve ah chuanin phek sawmriat leh riat khat tih vel kha niin ka hria a, chutah chuanin PC Party ni berin a lang a, arpa chungchang lo lang tur hun khat pek a nih dan tura te, chumi zawh chuanin a reh vang vang a kan ram chu a her tlui a tih ang deuh Lalpa maicham kan hlat tial tial a tih te a lo sawi a, chuan chumi zawhah chuanin arpa a hmasa lo kal ka sawi I inlarna a nih vangin kha ka sawi sual ka hlau khawp mai a, a chhan chu a inlarna thu hi chu a nge ni a serious em avangin Bible ah pawh chhun han khat a bo ai chuan lei leh van a boral ang titu Pathian ina inlarna a pek a kha chu a serious em mai a, amaherawh chu ka hriat dan ang in a tlangpui thu in ka han sawi puat puat a nih chu maw. Chutah chuanin i. Arpa khuang duh lo a aw ang deuh bawk kha a lo kal leh a tiin a sawi a, chu chuan tho ru tho ru tiin a rawn au a a ti a, tah chuanin mipui leh politics lampang politic a ti tics a tel lo maw a hun lai ang angin a ziak a nih chu hotuten lo tho ta chum chum a, kan ram a mi tlan turin tuikhur an lo hiat thar tih te kha a sawi a ni. Chuvang chuanin kan party hi chu tun dinhmunah chuanin PC party hi kan tlem hle a, chhuan tur leh chapo pui tur engmah kan nei lo tih hi zep theih a ni lo. Amaherawh chu Lalpan arpa atangin hnam movement lian tak a rawn ti chhuak dawn a ni tih erawh hi chu tihian ka han hre ta. Chuvang chuanin ka phur khawp mai a, I enge Pathianin a tum leh engtin nge a rawn tih dawn chu mihringin a kan ngaihtuah phak pawh a ni lo. Chuvang chuan tunah pawh hianin mihringah engmah chhuan tur ka nei lo va, amaherawh chu Josua hnenah khanin i rah chin apiang i ram a ni ang tiin Lalpan a lo tiam a. Chu chu ka innghahna a ni tawp a. Tichuanin Josua hnenah tho khan An Jordan lui kha an dai khan a chat dawn chauh tih kha a hrilh a, chuvang chuanin tunah hianin ka rawn dai ta a, a chat dawn nge dawn lo tih chu i Pathian leh mipui kut a ni ta a, i keimah hian mite aia ka thatna bik leh eng emaw chhuan tur ka nei lo, amaherawh chu khawngaih takin Zoram mipuiten ah Pathian hmachhuan leh Lalpana min hruai tawhnaah hianin ram leh hnam leh ama thu a min lo hruai tawh ka nihnaah hianin Pathian hmingin ram leh hnam chhan turin ka ding a ni tih kha kan interview tawh atang pawh khan min hriat sak ka ring a. Chuvang chuanin in thinlungah Lalpan hna lo thawk sela tih hi ka duh a, ka mihring duhthusam a nih loh ngei ka ring a, Lalpan ka tawngte mal min sawm sela In thinlungah hna lo thawk mawlh rawh se. Amen. Ka lawm e. A lawmawm hle mai Piritai. Inkawmna hun tha tak mai min pe a, kan lawm em em a, i kal leh zelna turah Friday show te chuan duhsakna sang ber kan hlang che aw. Ka lawm tak zet e, awle.